Thingtlang nula mil tha in pasalah na khawpui tlangval hausa anaya wanga harsatna na men lawa to zu yidan le anin mangai na chanchin ngai nom chu nula pakhat chuan thutiam wangin tlangval pakhat hi pasalah anaya mase ani nei ni chuan apasal chuan a hnot chuak tlat mai arukin ina chuan kirle mase apasala nu chuan athom no zong zong chu alo hal chiat sak vek mai si chungkara chuan anu thalak chu reha chuan awahai chuak thei shrama apasala chungko hi athutiam wang khana kalsan thei si lova reha hi anu enkol na noya seila ni in alo nula wai to tia anu chuan boral santa a ama te chuan anin fal taka akhosak lai chuan apate chuan run to a apate hian reha chu pasal nei mai tura adu thu ashil chuan reha hian alo niala pasal nei aladu lo mai baka voi khat ma ala mu ngai lo han nei ngot mai chu thil ti chia angai lo thu ina changa apate chu kan survey ti in puangin athi mangein afapa chuan nupui nei ve se adu ti chu soita a afapa nupui tan chuan ama chu tha ati ber thu reha ne na chuan soita a reha chu adil ru a in swal na sa hle mai apate chuan annu fa chu alo du sak ve to thin bok nen achat na ru let nan afapa chu pasala nei chu anyal ngam talawa nupui thatak ni turin thu atiam bokani mase amir ne na in nei turin an in lama awa om tu ka tang chuan apasal turanu linda chuan amu sit zia chu atilang na sa hle a afapata na nupuya du zok chu ana zok chu ni in ana po hi afapa amir zuna chuan awai ne hle ana de chungkwa hi anvenga chuan mithil ti thei tak ni in lindi chuan ana chu afapa anei ti rang ti chu halo tiam to a afapa nupuya ta na ana hi anei ti rani chuan andin mun pu a that pha sut don ani lindi hian apasal thu hi alanga chuan zom thave hle in apasalin anmo nu tura thlan po chu a hnial thlak saklova mase aruk tak chuan reha hi da boda na ngai to char thawani lindi chuan an ompui nu chu reha hi thuam no hal tur chuan tivelin reha po chu an ompui ne na na thuklang tur chuan atita a an ompui nu po hian reha hi thingtlang ami ane awang hian a muchit ve hle a thleng chu pechadu lovin reha in ati ke angin apu vel ta hiala lindi po chu ron lut ve che in thleng tlake chu aron mu chuan a thin chu a ur khop maya anom pui nu chuan reha I chu amo pu ta dai mai ti chuan lindi chuan reha chu hawin he thleng pakhat lek po hi engzat man nge isya em ti in engtika ma he tiang thleng man hi I thok chuak zo lowang ti in a hau ta zeka reha chuan chan ngai na po shelovin ngoi ringa lindi chuan thleng ke them chu ti fai ngal tura shilin mi khwalang lo an lo thlen trap to thu te chu asoya reha chu thuniam ngalin thleng ke them te chu achar tamial miala lindi chuan asira alo an khum pa vereng bok nen aman mo luata akut chu a atpalta chuti lai tak chuan apasal tur amir chu lo lutin rehai ko tapem te mu chuan engsoi set lovin a shruk sak ngal mol mala amir hian tuna akuta shruk sak lai me khi anupui turani ti ala shelavani anua anupui turani ti asha chuan apa chu wa chwa chalin anin hau pha ta chiama nupui nei tur chuan la in pe lo thu le a me sha dau me chha phe chu anei lo tur thu chu asoya ma se apa chuan reha hi engtika emu tak chuan ila mangai ve mayang ti ka chiang ti in chungkwa idin ve huna I puitling sot mayang ti chuan lo chang si amir chulung oi lo tak chung chuan reha chu awapana engwanga pasalamin nei tum nge ini ti zotin an chung ko suma idwanga nei tumanga angai ni amir chuan chu tianga sung uma an chungkwa lo loi lu tum me cha chungai theilo hle in apa shat lo chuan reha chu mundanga da atum ta sum fain thahnem tak chu pe in reha chu an kholama hong turina du ni reha chuan chu tiang emema in musit na chu ala tong ngai lova mase apate ne na athutiam khati puitlin sak nge du boxi amir chu ti fu in ti tak chuan in a thlenga mase reha I poisa a pek tak te chu anin chunga alo omle te mu chuan pona reha I lo ding reng chu awa muta amir chuan he me chia eng ang me chia nge anang le ti in angai tuan akal thui man hle a sung du wang nei turani si lo chuan engwange nyang ti chu in zot ta chumini chuan amir chuan apa ne na chuan reha chu nupuya nei turin a in pe ti chu awashil ta apa chuan chu thu sha chuan afapa chu ai ngai to harve to ani hi ti in alom khop maya atu ka in nei ngal tura adu thu a soibok mase amir hian apa hi bu matum lek chu lo ni chuan reha chuan an chungkwa chu ama thu ngei in chu asan se adu wang zo ka lo ni
le lama mi hausa fanu ana chuan amira nupui nei tur thu alo sha chuan lindi chu haron chua chal da ngala imonu min ni ti rang ti min tiam kha ti in aron tong rum kher mai lindi chuan ana chu alo be chengam si lova Reyhan chuan khuwa ho tir le atum tur thu alo tiam ta a ti chuan in nei na chu ril ru thu mun lo tak chung chuan puitlin ani don ta puithiam chuan amir ne na chuan Reyhan hi inupui ta ni pomem ti a zo chuan lindi chuan alu alo thing ru deuh nar nara afa pa in ai ati hun chu ana nen chuan be se ru takin an lo clear reng mai ma se anjin lo takin amir chuan a o ta dai mai si amira chan anshia chuan lindi le anna I chu an shila hai le a puithiamin Reyhan ya zo ve chuan rei tak chunga ngoi reng nu in apate ne na a in tiam kam na kha ti puitlin angai ti reng chung chuan o ti ina chang ve ta amira farnu le apa chuan lompui le in andu sakna te an hlan ve ne in nen an zo nu chuan Reyhan chuan a pasalah nu chu ati bai ve a ma se lindi chuan a ru khian lo vau ta shep si anin nei zan po chuan Reyhan chu ama te chawa omin a pasalah chuan anupui thar kyang om ai chuan a chian te nena coffee in chu a thlang zo klat si anupui thar nen chuan ni khat ba kan la in me shat lawa kara apa ti luina awanga in ne an ni mai si anupui chuan ei tur te abwa sai sak chang te po chuan bedu lovina ei mai zela Reyhan chuan chu in chunga chuan mi khwal chana changani a pasal tan chuan nupui thatak ni tum ve tang in coffee angai na ti sha in coffee te chu a siam sak ta thina ma se amir chuan laka lom na reng anei si lo engtiang po in kata nupui thatak ni tum ma la kanupui angin kangai chuang lawang che ati khum ta hial mai amirian anupui kyang om hi adu thlot lo ani bere chuak tura a in ro man don la chuan Reyhan chuan a hak tur su chu alo da saksa thlap ti a muta a thataka in siam ve mai lo chuan Reyhan chu kawin voi khat ma thom no lo khoi to lo tur ra ti in a hau ta ze kani amira ngai da na chon Reyhan hian thil thalo ti atum ni in a shetlata alaka Reyhan I a that pa ule arin hlel na chu azwal sau si thira amir chon a chan pa ne na anti ti na a chuan anupui chu thlathum ral ma in thendu khopin ka sia manga ti a an kal sondon lai tak chuan mi pakhat hian thir sakor hian aron suzui chu pali amir chu in hnial boin amir chuan a nek ta shep mai reilawa police ma adingin anin soi felangai ta amiran ngai dam dil na sumpe ka tum chuan chu pa chuan amir chu khin adu zok ta tat si anin khin chuan apa beng a thleng nge yanga amir chuan apa sha ta hlau ve bok si anupui Reyhan chu police chuan thil om zia shil ve in Reyhan chuan rang takin police station chu aron thleng ve ta thuaya thir sakor khal tu pa ne na chuan thatak ngai dam dilin a pasal chu king lo sham turin a thlem thlu thei ta a amir chu reilawa chwa zalen ni in kha pa khan engwangin nge akhin le tak lo ti chu a thethiam lo khop maya ma se Reyhan chu police station a local ve te mu china chuan thil om zia chu ha thethiam ta inlam an ho nu chuan Reyhan bula chuan engwanga tran pui nge ani ti chu azot ta a Reyhan chuan inupui ka nen angin ka ti tur ka ti ve ni khati in lo chang maya chu chana wang chuan amir chu a in ngai twa boy tul tul mai si hemi cha hi ka laka engwangin nge a that em mai le ti chu a in zo tu na samaya ni chumi zana thutleng se amu hi lai chu Reyhan chuan pon ron sintira akal san hu chuan amir chu ron mengin alo mu hil der rang chu lo ni in anupui khosak dana wang chuan a in ngai twa na sa hle Reyhan I hawat wang shim po ni to lovin apa du than sakna chu apom du lo wang ani ta Reyhan I mizia a alo ngai dan te chu zoi muangin a in thlaka azuna hial a oi mai thei ti chu a shethiam tan ta anu le apa le afarnu te chu anjin na atanga an lo ho chuan lindi chuan Reyhan chu amel rum le to viawa tuma abula anom lo lai chuan rim changa la in lindi chuan Reyhan chu atong le tawak maya amonu chu in atanga no chwa chu tumin athom no te chu apai chwa sakvela Reyhan ero in engtin ma chang le lem lova chwa san tak tak dai mai chu adu ma se a pasalah pa ne na thutiam te khangai to chuak le in athom no chu khain in chung lam chu apan le tangata lindi chuan makti takalo en chung hian kut thla ka tumta heta hian Reyhan chuan anu kut chu lo dang manin ada thlak saknuwa apindana chuan alu san ta daya kongka chu a in kalna na wangin lindi chuan hona tumpo chuan hong thei ta silo athin urna chu so sang to kher mai le Reyhan chu pon lama tang chuan aw vak vakin Reyhan po chuan a hlau to khop maya lindi chuan an ompui nu ne na cha bisper lo la turati in chu cha bi chuan Reyhan om na pindan chu hong ta thuaya nang thingtlang nu kha he in a tang hian chuak ro ti a wa an khum le chuan
Reyhan chuan alo chang ve ta min du lo viau mala imo nu ka ni na hi abo chuang lo ati ve mak mai chuta lindi chuan kamo nu angin kapom lo cheti pa in Reyhan chu apot dora Reyhan chuan bang chu tawin ni khoshilovin om pha ta chutia amo nu tluk ta ka chuan apasalin na thil ti chu a hre chhuak ang ti hlau le si chuti lai tak chuan Amir chu lo ho ve che in Reyhan I chuate lo turenga mu chuan thil om zia zot kwala anula chu engma shilo angin a om le mak si pa berbenga thlen nu chuan Reyhan chu thil thlen dana zot chiang ta Reyhan hian apa zo na chu a chan ma chuan anu mit meng chu a en rana katlu swala ti in apa ne na chuan dot wara soita lindi chu lo in rol ve vatin apasal ne na chuan lungai su kamonu hidwa takin kalo en kol chun zomang hatita a afala an omle nuwa chuan lindi chuan Reyhan I ne na chuan idam vele ho angche I holawani chuan a ayana cha ini tuarang ti in avaulia Reyhan ve thung chuan engtiang khoppon min normal ka chuak lowang a chan chu kapa ne na thu kalo tiam to ti in a chang ve mak Amir chu Reyhan I mi zia wang chuan a thinlung khawpo alo nem ve tial tela Reyhan in tuipui kam angai na zia sha te chuan akal pui ta hiala an kalam chuan Reyhan I chuan vo ta ti chu mu in kara hitar te chu a on sak ta vela Reyhan hian apasal la ka ngai sakna adon voi khatna an hial mase anin kara lo that zel na chuan anu thinlung chu atin na ta sawa apasal thu alo ti boy ni chuan apasalin in chena hial alo vo to si Reyhan I chu thiam taka da bodan tu rangai toilet ta anom puinu chu kawin pa ber ne na chuan Reyhan I ni khoshilova a omna chan kha dik taka shil thorin ati ta a anom puinu chuan shathiam lo hle ma se api in titura ati chu ati lo ngam si lo ti chuan anom puinu chuan pa ber ne na chuan Reyhan I kha lindi potlu ka ni ti chu ashil nu chuan pa ber chuan anu pui chu a chwa chalta chuta chuan lindi chuan Reyhan I chu pu le dain do tin min pu atumani chu ati ta hlawa mase apasal chuan Reyhan in chu tianga tingai lawang ti a hre chiang si anu pui ne na chuan hetiang hian thwa ki lo ver le ani chuan he in atang hian I chuakang ati ta mak mai pon lama tang chuan Amir chuan an thu soi chu lo shevekin apa akal son nu chuan anu chu thil om zia wa zot ve a anu chuan dot lo shil le in inu pui hian mania a che swal na khamin pu a keman ka pot thlu angin lo soya ipa ne na chu tiang chuan soin ipa hian min hau pha in chena hian min vawani ati ta a Amir chuan thu om za sha tu min Reyhan chu wa zo atum lai chuan anu chuan lo dang betin in nu pa in kara chiat pha palang zot lo mei ro thin phakar takin afapa chu adoi le ta dai mai Amir chu lalung oi thelovin anu pui chu thu zot fia tur chuan apan ta thawa chutia thinrim taka afapa in amonu apan ringot lai amu te chuan lindi chu alo hlim veng mai arwa man chu adu danin athleng thei don ta ti chuan Amir chuan anu pui chu thil om zia wa zotin anu chu engwanga pu chiange ani ti a zo chuan Reyhan chuan tuma ka pu chelawa tuma ne na ka vui hek lo ti in a changa mase Amir chuan Reyhan I thu soi chu a oi du ta tlatlo mitui tla zoi zoi chunga Reyhan in thil om zia shet ang a soi po chuan a oi du chuang lawa thinrim taka fa pakal chuak lai mu chuan lindi chu alo lom le vur to kher mai le ana chu ko ngalin ka fa panu pui chu akal bo trep to nia kan chung kwa iron modon na yang ti in ava bengal thora Reyhan la chu shiom ti in lo trap zoi zoya apate ne na khan alo in tiam ta kha a in sir to hle ni lindi la chuan ruam man ten tak alo langai to bel cheu mai anom puinu in Reyhan I dam doi pek don lai chuan lo chu sakin Reyhan dam doi chu chuata ara som sak ta feka ti chuan athom no chu pekin tlanbo anga alan the nan chuan a chuak ta vela Amira lo ho chuan anom puinu chuan anu chu a ina tanga a chua thu lo shil ta wata Amir chuan anu chu kol ngalin thil om zia a zo chuan anu la chu lo in soi khongai thlak velin an ina chuan ata hmuna om to lo thu ten alo tong vel luama Amir chuan entika nge lo ho itum ti a zot le in anu chuan inu puin ngai dam min dil ma chu ka lo ho lawang ti in a chang ta mak si a omna a shil nu in Amir chuan anu pui chu shwain thinrim takin chulai mun chu apan pui ta a Reyhan chu an kal na tur bo shilo chuan a pasal chu azui ve topa cafe pakata hian lindi chu alo thu a Amir chuan vapan puing ngal nal nalin Reyhan chu anu ne na ngai dam dil tur chuan ti ta a Reyhan chuan adin mun chu in she chiangin eng ang khop pon athiam thu soi ma se Amir chuan tundin muna chuan a oi don chuang lo ti a she chiang si athiam lo nani mi alawa chuan apasala nu chu ngai dam a dil taringot mai ma se nuwa Amir ne na chuan ngai dam ka dil wang khan thil ka ti swal tak tak ti na ani chuang lawania ti pa in a in sum zo lo chu ati taw chuak ve ta top
amir chuan zui sate ma se Reyhan I chuan ke in kalau ho ma yang ati ve tlat si cafe a chuan ana chu lo om ve reng in Thingtlang chu alo mu ve ve ka wang chuan alo hlim vur hle maya lindi la chuan ti tha in ti tak hian Reyhan I atal o tir dan vel chu soivel tan tanin ana chuan Reyhan hi ida bo thei tak tak ani chuan kanu ka me sha tir chenga mi hausa zinga I ham thatna tur atam tinga ni maya ti ve a chu thu chu lindi tan chuan ngai thla ka vanwam cm afa paril ruala chuan Reyhan ringot chu om ta si Reyhan ya ti dana te chuan in thiam lo na lian tak hian tla buak tan ma se anu thu soi chu le lama oi ve tho si Reyhan ke ati ta ho mek po chu mi swal han an lo zui ru ve reng chu ni in phone man han tuma a phone chu lo ak reng lo mi swalin an zui ti a chat phei chuan lau hle in chak the ang ber chuan akal zel top mai atopa chuan Peter pakhathi park ka thu chu muta lawin a phone chu mana dil ta topa ma se in lama call chuan an ompui nu chuan lo changin lindi la chuan phone chu da turin lo ti ve mak boxi alo ko le ang ti lawin a phone battery chu a phoi ta hiala an ompui nu pakhat zo chuan phone alo call tu chu Reyhan ani le ni lo alo zo chuan alo chang tu zo chuan ni lo ti in mi in an lo call swal mai me ni khati in do ta shil ta dai mai amiran ina thlen ve chuan anupui chu alo la ho lo te sheta a bek chu a chhuak lo ti shat tak hian thutlenga alo ombok si a phone pu akeng lo ti shethiamin amir chuan ngai to ta hle anom pui nu fel zok chuan amir ne na chuan tu emoni in alo call ti lo shilin amir chuan alo call na number chu a call le tawata lo call tu chu anupui nge ani ti a sha chuan a omna zo ti na vakal ta ngala ma se traffic jam a chuan atang ta tlat mai Peter Khan Reyhan chu local santo in parka chuan ma chau chuan alo om to a pasal churin om takin alo ngak top mai ani nu patwa khathian ron kom nelin thingpui te an ron thlit ve a ma se Reyhan chu lau thon na a alakha awang chuan thingpui po chu in ngam lova chu nu chuan polai teuh hian changin an chung ko chanchin te chu azo chun zum ve a chutia an ti tak nual nuwa chuan Reyhan po chu athla te amuang ve ta dewa chu nu chuan thingpui chu thlit le in hemi tum hi chuan Reyhan hian ngai that lo na nei to lem lovina in ta a ma se a in nu rei lova chuan alu chu ron hai tan ta a thingpui in tura chuan dam doin lo pol chu ni in chu ta tak chuan a ma atang dei to azui rutu te kha kara lo thlengin thingpui petu te nen chuan an lo in thurwal vek chu lo ni si kara Reyhan chu an kai lu trap tia amir chu ron thlengin anupui chu tia an lo man lai chu mu chuan aron sapap maya amir chu ron chevatin chu mi swal ho chu an vai chuan a soi sata shepa achang tu pa nge in swala thiam em wang chuan mi swal ho chu a ne ta vek mai le Reyhan po chu a pasalina hun taka aron chan chwa ta ka wang chuan thlamuang takin a tanga a beita vong ani in lama in shwai ho in anula chuan amau nu chu alo la kher ngara chutia an ina alo lut le po chu alo thin rim pha viau lelama anom puinu khan an security guard ne na chuan lindi in Reyhan I angai theilo zia le pu chha ta tumdan te chu atong theilo ta lo shilin an security guard chuan amira ne na chuan shil chona tumta asoi man lek tia anom puinu chuan ron mu in guard chu aron signal boy man ta sham mai guard la chuan om puinu chu anupui ani wangin a hausi atwarang ti hlawin amir chu thudi ka shil le ta lawani ma se security guard chu an mani ina ho nu po chuan aril ru anwam theithlot silo a mela alo lang deuh nge ni annu chuan thil diklawa omem ni ti na zot ta hiala anu ne na chuan thil thlen dan le aril ru nom lo dan te chu asoi veka anu po chuan thudik soi she lo tur chuan alo fui ta ni ti chuan atuk lama anu fui na ang chuan amira ne na chuan vakalin thil thlen dan chu a vai lo deuh chuan a fashil ta lindi le Reyhan chu khaminia anom dun lai kha amuti soin lindi khan Reyhan kha apot tlu in ka sha kapu ka shilani khati in soi taringut amir chuan Reyhan chu ani lo na alo ring swal ti hre chhuakin anu kyanga chuan avakal ta a Reyhan hi thil diklo ti anga kalo ngai kha kan diklo zo kani ti a asoi chuan anu chu amang ang man hle a afapa chuan thil om dan dik ta ka sheto emoti man ma se security guard soi chu ani ti a shil chuan lindi chu a thole ta huai mai amir chu anupui ne na chuan kalin ngai dam dil chu adu hle a ma se ngai dam han dil chan dan tur mai she box si lo ti chuan engma sei lovin thil hote te a apui ta zoka voi kha chu anom pui nu fel zok le Reyhan I ti lai chu shefu in Reyhan chu in chunga hlim lo ti le tuipui kama akal chak thu sha chuan anu dewa Reyhan ne na chuan len chu adu le du lo chu awazot ta a ma se Reyhan hian ka chuak pe lo te lo changin alaka anupui chu alung ala oi lo ti chu a she thiam ve a ma se Reyhan I kalson lai tak chuan ring tak hian
ka kalpui du chelom atita thak mai ti chuan an nupa chu tuipui kama chuan kaldunin amir chuan anupui chu abeve neu newa alim lo changa pianga chulai hmuna akal tur thu te chu asoida velani reha po chuan chulai hmun chu nuama ti hle a hadam so ta in sheve in chu tia anom reu reu awang te po chu aniwa na anupa chu ama a in anel ta sot renga in lama chu mi pakhat hi lo kalin amira farnu bial pa ani thu chu aron soya lo len lu chu atum ve ni maselin di chuan chu pa chu amel en reng reng chuan a hausa lo ti ringin an security guard ne na chuan chu pa chu not bau turin atita dai mai lindi chuan afanu wheelchair a tho chu va pan na in thil om zia wa chota khapa kha afanu in online atanga achar abial pa chu aloni tak tak si mase abial pa in adu nan akal thelo ti chu alo zeb ve a athalak aya reha I thalak chu alo mang chu ni in heian lindi thlaka chuan ruam man na ten om aron hring le don ta nikhat po pangpar khoina tlake chu mu in lindi chuan reha chu apo le ta thlat mai reha la chuan chu tianga ti lo thu chu alo soi ve a mase ani hnian lai chuan ana chu lo lang ve hlolin reha lam chu ron tang ve thlat mai reha chuan ana chu adikna alo soi puya wang chuan lom thu shilin ana la chuan lindi hian ati du da theilu tuk chi hi kangai theilo lom ti na lo changa chuta tang chuan ana le reha chu inkom nel chawin anti ti na chuan ana chuan reha chu ale khazir chen te azota reha chuan high school chu zoma se college chu ara lo thu in lo changa ni college kal chu chakhle maila pasal ka nei to si hati chuan ana chuan online in izir zom thereng alo mati ta a ti chuan ana chuan computer chu reha ne na chuan peta hialin reha chu alom ngang mai atuk lama chuan ana chuan reha chu pon lama tuk thuan ei turin a hroi chuak ta a anei khama pona an chua chuan ana chuan a beka theng hil chuan lamin kavala lokange ti na lut le ta ya reha chu gong sira ama alaudin lai chuan bek pakhat chuan lo panin no chiswar bia khana ron be vela reha chuan police ka kauma yang min kalsan lo chuan ti in lo vo ve ma se chu pa chuan a hlau si lo chutia anin dil chin lai chu amir chuan ron mufu ta chat mai le an lampan chuan akal ta ngala anu puilo be bai tu chuan amir chu muina kal le ta dai ti chuan amir chuan khapa khatunge ani ti anu pui chu azota reha la chuan tunge ni lo shepik si lo amir chuan chu pa chu aring hlel deu ni om takani ana chuan an hnung lama tang chuan lo thlir rengin khapa po kha ama lo tir chu halo ni renga amira farnu bial pa khani in afarnu khan ama thalak aya reha I thalak amang box inen lindi chuan afanu computer chu lak sakin chu ta tang chuan khapa kha message tuk tak lo deu an thon ta vak vak bok chumini chuan amira chan te chuan anu pa chuan in ne na kal turin an lo som ve a mase reha chuan in ne na hak tur lo nei thato veo lo ani ome athom no athlang kwal ve na sa hle chuti lai chuan an ompui no fel zok chu lo lu tin thil pe khi lo king wa mai amiran anupui hak tur kormoi tak alo pek tir chu ni in ti chuan amir chu lo ho in anupui nal taka in che mu chuan azuna uai tange mai in pe to empty in azota reha chuan bathroom alu lok tur thu chuan alo chang ve maya chutia bathroom alu la chuan computer a chuan message alo lu tatak mai chu amir chuan mu in wa hongta chu ta le anupuin mi padang ten om taka alo biak na chu amuta tuar mai alo biak pa thala ka han en chuan amma akong sira anupuin alo din pui kha ani tia she chwa le ta a anupui chu mei theduk dak lo tak anga ngai in thinrim takin chwa san ta dai ani reha chu bathroom atanga alo chwa chuan apasal chu mu tur alo om to si lawa makti takin ahoi taringot mai chuti lain lindi le ana chuan amira thinrim taka chuak lai an mu chuan an rom man chu hlotling tian she thiama an lo hlim le nge mai in ne na chu an tran don to tia po reha chuan apasal chu ala mu zo si lo a phone na a call la in atlang thei box si lawa chuta amir chu thin ur takalo kirin in chen na lekha chu ron petamaya reha chuan shilai takhian zo na lo zo ta amir la chuan ithil ti isherengalom engtin Yemin zo zok thei ti in a how ta ship mai reha la chuan a shethiam lo tu tut mai si soifil pui tumpo chuan a pasal chuan engma soifil a du lo thu a changin in chen na lekha chu sign top tur chuan na nor ta zoka in a tang chuan chuak pat se du a reha chu mu du to lo ni chuta anu chu lo lutin tu manan chan thei to lo che ithil ti wang khan ka fapa hian angai dam to ngai lawang che alaron tismak zui mase reha chuan chu tiang khopa apasal tithin ur tur chuan engthil ma ti swal lo in she box si lindi chuan shilfe in mi padang ne na in biak na awang khan amir ne na in kari a cheta ani hi ati po chuan reha chuan ala she thiam thei chuang hau lo mai chuta cha chuan lindi chuan atong tam lutuk ti in she chhuakin in chen na lekha chu sign mai tur chuan a shila a chwa san ta dai maya
Reyhan chuan a phone chu check-in midang nena in biak na an nei om a mu box si lo chuta computer chu angai to chuak ta heta che hian message tam tak chu a mu ta cha ni ti chuan a pasal kianga chuan vakalin a thon ani lo zia chu awa soifia mase amir chuan anupui in soifia na chu lo ngai thlak sak du si lo Reyhan chuan in channel lekha chu sign mai se adu berani ti chuan a pasalin athu soi angai thlak sak du tak si lawa chuan Reyhan chu a beidong to khop maya tu in nge athu soi chu oi sak to ang ti chu angai to reu rewa alo tra lai chuan an ompui nu fel zo kha alam alo tang ve sham shama Yemin computer chu amira farnu lila ita ti chu arun sheta chata lilai ne na chuan ompui nu chuan thil omzia chu va soi vekin lila po chuan lo hrethiam vekin a una pa ne na chuan thudik chu va shila tum lai chuan anu chuan ron dang chatle ta a computer le a phone chu sakin damdo in a kalpui tur chuan atita daya lila chuan malak dan tur chu angai to angai ta chuta anom pui nu chu alo lu le chuan a phone chu manadil ta a bial pa mai ka chu kolin lokala thudik ron soi tur chuan atita a bial pa po chuan thata ka lo changin alo kal tur thu chu alo shil ve mai bok ti chuan dila chuan thil chu felvek to tura ngai na tho huaya mase mai ka chuan lindi chu ron phone in a fanu in local tur ati thu te chu a shil ta vek jok si lila chuan Reyhan in ne na po in thiam lo taka ngai dam avadil ta kya nu in a una pa chu kolin in lama lo hova tur chuan ti ta a una pa chuan thudik sheve se ti ni mase lila chu Reyhan ite room atanga a chwa chia chuan anu chuan lo man le chatin damdo in lama chuan a shwai ta daya amira chu in a lo thleng che tia anaw bial pa mai ka chu alo thleng vele che a Reyhan chuan mic chu alo pan ngala amira ne na thudik soi vek tura anor chuan mic ve thung chuan lo shwai tur che in kalo kala sin ti in lo chang le dai si Reyhan in tunge ini ka shingai lo che engwangin nge kanuna boina thleni tum chal ti a azo po chuan mic kala chuan boite engma soi ngai to lo shwai tur che in kalo kal ti pa hian akut chu avon saktari ngota chuta tak chuan amira thinina tuar ta lo mai ka kutla in avor vir ta nok maile mase chu ti chungpo chuan mai ka chu ala duai du lova Reyhan hi kabial nu ani hi ati le chuan amir chuan aron nek ta pop pop maile chumi nuwa security guard chu kovin shwai bo turina ti ta a Reyhan le amir le mai kin kara boina chu athuk ta tul mai si amir chuan apa sum don na thila azin po chu ngak zo to lovin ko la tum ta topa mase Reyhan chuan apasala pa kan survey mek chu aril ru ti na ta du lawa wang chuan amir chu alo khapman shramani lelama mai chuan lindi chu chanchin lo shil ve in alem chan tir kwal ve lawanga soisa ka to thu chu shilin a hlo tur chu pevat turina ti ta lindi nen chuan in mutwa in poisa chuan in peta mai chuan a poisa don chu han chiar chuan a tlema ti thu so in a fapa in voithum ngot a nek na man chu pek bel turina phutta ma se lindi chuan pek bela tum lo ti sha takhian ngoi rengina kal san ta dai mai Mike chuan angai dam don hau lo ti a hre si lo lila chu hospital lama a in entir zo chuan a unau pa chu ama lo lam tur chuan a kola ina an thlen nu chuan Reyhan omlai ngei chuan amira hne na thudi ka soita vek mai mase amira na sha thiam lo chu Mike kha anau lilai online bel pa ani si chuan engwangin nge Reyhan kha sha tlat ti le in ngai zong ang khan engwangin nge aron in soi tlat ti chu ni hei takhi lila po chuan a omzia shebik lova sha chan tumin computer chu an han bi chiang ta chuta Mike ne na anin biak na chu ama tai pani lo ti chu an hrethiam to war mai amir chuan ati dik lo zia in hrechuakin Reyhan ne na chuan ngai dam dila tuma mase Reyhan chuan angai thlak sak du lo ve tamak lindi lo ho chuan afanu chuan amira ne na thudik a shil vek thu chu lo shila lindi chuan ruwa man na chu a hlo ting le ta lo ti a hrethiam ta mase afanu atongkhum ma chuan a phone lo ri a Mike chuan lo kolin million nga min pek lo chuan mi zong zong ne na ithuru ka soi darang ti aron vawin lindi chuan atan chet ngai na a to lo ti chu a hrethiama ana ne na chuan a shil chong le ta ni ana la chuan a film khur lo wang chuan a lo la hau shep zui